In chenna in kha tihfel hleih theih loh khawp a hnawk reng ni maiin i hria em? A chang phei chuan thlamuang taka chenna tur in ai mahin rilru tihahtu ah a tang thin em? A nihna takah chuan chenna in fel leh nuam taka enkawl hi tumah thiam sa kan awm lo. Chenna in hnawk nuai atanga fel leh nuam taka siam tur chuan chet fel ringawt atanga bul tan chi pawh a ni chiah chuang lo. A bul tan nan chuan heng Japanese te thil tih thin dan hmang tura rilru put hmasak phawt a pawimawh a ni. Chu baka pawimawh dang leh chu channel subscribe, like, comment leh share bakah hype hi aw. Danshari, A hmasa berah chuan thil thlak danglam hlawk thei thurin Danshari hi a ni. He thumal hi thil ti thei tak tak chi thumah a then hran thei a. Dan chu hnar, refuse, sha chu paih, discard leh ri chu inlak hran, separate te an ni. He ngaihdan hi thil dang daih chungchang a ni lo. I nitin nunah hmuh theih loh phurit i phurhna atanga zalenna a ni. Hnar, refuse, tih awmzia chu i nuna thil tangkai lo lo lut tur zawng zawng lo hnar tihna a ni a, a thlawna thil dawn emaw phur thut vanga thil lei dawnah uluk takin inzawt thin la. He thil hian kan nunah hlutna a belh chhah dawn em? Ka mamawhin ka tangkai pui tak zet dawn em tih inzawt fo rawh. I chenna in kawngkhar uluk takin i veng reng ang a ni. A chhunga lut tur nangmah duhthlanna a ni ang. A dawt leh a paih, discard, chu i tana tangkai tawh lo te baih bo a ni. Hei hi a tak taka chet thawhna niin i thil neih zingah i taksa leh rilru tibuaitute paih bo tur a ni, mahni induat tura chet thawhna a ni. Inlak hran spread chu thil thar awh ngawih ngawihna lak atanga inlak hran tihna a ni. Khawvel thil bungrua leh thawmhnaw itna atanga inla hrangin i neih sa ah lungawi thiam tur a ni. Thil itna tlem chuan i rilru a lo zalen anga, Chu rilru zalenna chuan lawmthiam zelna hringin thil ho lam te pawh an lo mawi thar leh ang. He thurin te hi i zawm a nih chuan thil pawimawh zawk ngaihtuahna hun i nei dawn a, thil pawimawh zawk te hi bungrua leh thawmhnaw, sum leh pai a ni khat viau a nia. Tunkar atangin bul han tan teh. Nitin i nunah eng thil ngei hman tangkai bik chhinchhiah la, eng thil ngei khawih miah loh hre bawk rawh. He hriatna hian thil thlah zalen turin bula tan sak der tawh che a ni. U Suji, a dawtah chuan siamtharna thlen theitu intihfaina chungchang sawi ve thung ang aw. U Suji awmzia chu intihfaina runpui tihna a ni. Japan-ah hian intihfaina runpui hi kum tawpah an nei thin a, a thil tum ber chu bawlhhlawh tihfai chauh a ni lo. I chenna inthen thianghlimna, kum kal ta a thil tha lo zawng zawng thenfaina leh kum thar atana vanneihna lo dawngsawng tura inbuatsaihna niin i taksa leh thlarau tan bul tan thar lehna anga ngai rawh. Chawlhkar tawp intihfai hun pangngai ang lo takin hei hi chu engkim tihfaina hun, kawngkhar atanga tukverh chung leh hnuai, Thawmhnaw dahna kawngkar zawng zawng tihfaina hun a ni. Ni dangai kalsan leh ngaihsak ngai loh zawng zawng tihfaina, a tha lo lai zawng zawng siam thatna leh i chheh vel engkim tih thianghlimna hun a ni. A danglamna chu i plan khawi kha a balh em avanga tui pek leh i duat hliau hliau avanga tui pek a ni. Intihfaina runpui hian thil hlui tha lo te chu a kalsan tir ang che nga, thil thar tha zawkin bul a tan tir ang che. Kum tawpah emaw, kum laklawhah pawh i taksa leh thlarauin bul tan thar a mamawh nia i hriat hun apiangah i remchan hun hunah he thil hi i ti thei a ni. U Suji i tih ni tur thlang la, tih ngei ngei turah ngai lovin chawlh hahdamna leh siam thar lehna turah ngaiin i ti dawn nia. The Five-S Method, Kan sawi leh tur hi ruahmanna tha tak niin Japan-a an hnathawhna hmuna tih dan niin chenna inah pawh a hman theih a ni. S panga tih dan an ti a. Sort, thliar, set in order, remfel, shine, title, standardize tih dan ngai nei leh sustain kengkawh te an ni. A hmasa ber thliar chu i thil neih zawng zawng en fel la, thil tul lo, a chhia leh thil in ang awm zawng zawng paih bo vek rawh. A bul thut atangin hnawk i thian fai dawn tihna a ni. I chenna in kha lui, river, anga ngai la, lung a tam lutuk a nih chuan tui dam takin a luang thei dawn lo a ni. A dawt leh chu remfel a ni a, thil dah that ila duh zawng zawng te an awmna tur hmunah remfel vek tur a ni. Hman leh duh hunah zawn a ti awlsam a, chu bakah remfel than khan a hnawk lo a, eng thil pawhin awmna tur hmun bik an nei vek tur a ni. A pathumna title hi chu thil tihfai hun a ni a, engkim an awmna turah i remfel vek zawh hnuah an awmna chu uluk takin tifai vek la, boruak tharlam leh thianghlim tak i siam dawn a ni. A dawt leh tih dan ngai neiah hi chuan i chenna in vawng fel turin dan leh tih dan phung i siam ang. Entir nan, zan mut hmain thil engkim an awmna tura dah fel ngei ngei tur tiin dan i siam thei. Heng thil te hian hahdamna a thlen dawn che a ni. A tawp berah kengkawh a awm a, hei hi a pawimawh ber a ni. Kan sawi tak te kha tih dan ngai habit ah neih tum la, nitin a nih dan tur ang thlap thlapin i kengkawh thin ang. The 5S method hian che fel turin a pui ang che. Ti hian ti chhin rawh. He tih dan hi tunkar tan chuan i thawmhnaw dahna pakhatah chauh khan hmang chhin rawh. I thawmhnaw dahna chu i hawn leh hunah hahdamna mai bakah rilru nuam takin a siam ang che. Kio Miru tih thianghlimna thil tihfai hi damna chi khat a ni thei. Kio Miru awmzia chu ti thianghlim tihna a ni. He rilru put hmang hian thil tihfai hi lawmthu sawina leh zahna lantirna ang a ngai a, thil tih thianghlimna hian thil tihfai hi damna atan uluk taka mahni in enkawl angah a hmuh tir ang che. Japanese ten hmanlai atanga an lo chin than dan hrang hrang atangin he ngaihdan hian i bul vel i tifai nih chuan i taksa leh i rilru a ti thianghlim ve nghal a ni tih a lantir a ni. Nangmah lei bul vel chu ri lovin in inbia a, dawhkan i hruk fai chuan inchhungkaw chaw ei tur dahna hmun a ni tih hriain rilru chhungril lawmna nen hru thin rawh. Hetiang rilru hi i pu a nih chuan i thil tih fai chhung minute sawm vel kha hahdamna thlentu che inthawina ang a ni thei ni. Ti hian ti chhin rawh, Kio Miru hmanrua tur bik puan them nei la, Thil rimtui tak, i ngainat zawng leh music hahdam thlak tak nen thil i tihfai laiin inthawina ang maiin uluk tak leh uar takin ti thin rawh. I rilruah hlimna leh lawmna thlen ang che. The KonMari Method, He tih dan phung hi a ho lam hle na a, nghawng a nei lian thei hle a, khawvel pumah a lar hat a ni. I hlimna thlentu thil chauh kawl rawh. He tih dan hian i chenna in chu i thil duh leh hmangaih chauh hmangin a ti khat ang. Hetah hi chuan inrenchem tak ni lovin i hlimna tur atan chuan inphal taka awm tur a ni a, i thilte la khuamin i then hrang leh thliah thliah ang. A hmasa berah thawmhnaw chuan lehkhabu leh thil dang bakah a tawp berah chuan i rilru khawihtu thil a ni ang. Chung thilte chu a mal te tein i keng ang a, zawhna lar tak mai i inzawt ang. Hei hian hlimna min pe em? A chhanna chu aw a nih chuan i dah tha ang. Ai a nih chuan a thil lo tihsak tawh che vanga lawmthu hrilh hnuah i chhuah zalen ang. He lawmthu hrilhna hian i thil hluihlawn dawn vanga inthiam lohna rilru awm thin chu a ti bo dawn a ni. Chumi hnuah chuan dah that i la duh zawng te chuan awmna tur hmun bik an nei theuh ang a, hei hian i chenna in chu hmangaih lo thei loah a siam ang che. Hetiang hi ti chhin la, i thawmhnawah bul tan hmasa ber la, thlan tur awlsam ber niin thil hluihlawn dan tur a thiam tir dawn che a ni. Mutainai, Kan sawi tur tawp ber rilru put hmang hian thil i thlir dan a thlak danglam thawk thei a ni. Mutainai tih Japanese thumal thil ti thei tak hi thil hluihlawn, khawhral emaw, chan emaw vanga nasa taka pawi tihna a ni. A uiawm mang e, tia lehlin a ni thin a, thil engkim zahna lantirna a ni. A tum ber chu thil engkim tangkai taka hman zawh vek tur niin luangral mai mai tur a awm tur ni lova, He rilru hi thil engkim, a hlutna leh nunna nei laka zahna lantirna a ni a, i inchhungah duhamna laka inthiar fihlimna a ni. He tih dan zawmtu chuan thil hman tih tlem, hman nawn leh siam that a ching a. Thil hlui, thil thar i thlak dawnin siam that thei la ni em? tiin inzawt thin la, thil dangah a hman thei em? Midangin an hmang duh angem? tih i inzawt thin ang. He rilru put hmang hian thil paih bo zung zung duna rilru do dal tlat a. Thil hmangtu, consumer, satliah atangin i nuna thil awm engkim uluk taka enkawl thintu dinhmunah a hlangkai ang che. Motainai principle pawm hian i chenna in chu a ti felfai chauh ni lovin i chhehvel boruaka thil awm leh i thil neihte chu zah taka enkawl duhna rilru a pe ang che. Tihian chhin rawh, thil paih bo mai i tum kha hman tangkaina tur thar hria tum rawh. Chu thil nen in inkar danglamna chu i hre thei nghal ang. Kan sawi tak te khan i chenna in chu Japanese te chenna in ang maiin a siam bakah awmze nei taka nun hi mahni induatna leh in ulukna kawng a ni tih a hmuh chhuah tir ang che. A vai hian a rualin i tih nghal vek a ngai lo. Vawiin ei rilru hnehtu deuh ber kha thlang hmasa ber la, i chheh vela thlak danglam dan leh chena nawm bik zia kha i lo chhinchhiah dawn nia. A chhan chu a tawpah chuan chet felna dik tak chu in kan thlen huna thlamuang taka kan awm theihna leh kan awmna tur hmun dik takah kan awm tih inhriatna hi a ni a, kan chhehvela thil awmte hi chu a pahnihna chauh a ni. Tih dan tur kan sawi tak te khan tum nei ran leh hlim taka awm turin a sawm che a, chenna in mawi tak siam satliah ringawt lovin i rilru leh thlarau chawlh hahdam theihna hmun buatsaih a tum zawk a ni. I chhehvel i tih felfai khan nangmah pawh chhungril lamah i inti felfai a ni tih i hmuh chhuah ngei kan beisei a ni. Aw le duh tawk leh phawt mai ang aw. Channel subscribe, like, comment leh share bakah hype kha aw.